Zanina Pathian nung chibai buk tura rawn inkhawm zawng zawng te thina hne a tho leh kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai vek ule. Thupuan kan zir mek a, an zir chhunzawm anga. Thupuan bungkhat chang 12 atanga chang 14 thleng hian zaninah hian zir kan tum dawn nia. Thupuan bungkhat chang 12 atanga chang 14 zovin Thupuan bungkhat chang 12 atanga chang 14 zovin Pathian thunung leh thil ti thei lo chhiarin lo ngaithla ang u. Tin, mi biakna aw chu hmuh tumin ka han leh hawi ta a. Tin, ka han hleh hawi chuan rangkachak khawnvar dahna pasarih ka hmu a. Rangkachak khawnvar dahna pasarih ka hmu a. Khawnvar dahna zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang ke ler thlenga puansin a awma rangkachak kawng hrena inhreng ka hmu bawk a. Chang 14, Tin, a lu leh a sam chu beram hmul hmul var angin a var a, vur ang maiin a mit te chu mei alh ang a ni a. Lalpan a thu kan chhiar tak te kan za tan malsawm rawh se. I nizanah khan kan zir tawh a, a hnung lam atang khanin aw ring takin a rawn bia a, tunge a ni tih a hre lo a, Johana hian. Mahse langin zanina kan zir turah hianin Isua Krista kha a betu a ni tih kha kan i hmu chho dawn a ni. Tah chuanin i enge nizanah khan a zir kan enge a rawn sawi kan tih kha He lehkhabu ah ziak rawi thil hmuh tur chu a ti a ni. Chuan i ziah hnuah chuan Kohhran pasarih te hnenah a copy kha thawn ang che ti a nih chu. Chuan Lalpa hian he thupuan hi Kohhran te tan hian a hriat tir a ni tih kha chiang em em leh sela. Kohhran tan a nia, khawvel tan a ni lova. Tin, chang 12, Tin, mi biakna aw chu hmuh tumin Ka han leh hawi ta a ti a. Tah chuan chu chu mihring mihrinna ah chuanin tu pawh kan ni ang chu tiraw? Hnung lama mi rawn biak chuan enge kan reaction hmasa ber enge hriat tumin kan hawi dawn a ni tiraw? Kan leh hawi dawn a nih chu. Chuan hnung lam kan hawi anga tunge min bia chu kan ti ang. Chu chu Zohana pawh khan chuti ang chiah chuan tunge aw min bia chu hnung lam atanga a chhan chu a aw kha ring si a, thunei takin thu rawn pe a, thu pe aw a ni tiraw? Chu chu Lali Sua aw ah hianin khawvel a awm lai pawh khanin Pathian a nihna chu a tawng danah khan a lang thin a nih chu. Farisai leh lehkha ziaktute khanin Pathian thun hrilhfiah khan enge chu chu niin ka hria, chu chu niin ka hria an tia huai tak khan an sawi ngam ngai lo a. Mahse Lali Sua erawh chuanin thu nei takin thu rawn sawi thin a ni. Chu tak chu a thusawi kha mak an ti em em a, thunei taka thu an sawi a sawi thin a kha i a danglamna chu a ni a. Chu laiah chuan zaninah hian thil pakhat ka sawi duh chu, he thuneihna hi Pathianin a pek loh chuan thunei takin thu a sawi ve ngawt thei lo. Mahse Pathianin a mi hriak a thia Thlarau Thianghlimin a awmpui a a kal tlang chuanin chu thuneihna chu Lal Isua Krista hnen atanga a dawn avangin thunei takin Lal Isua ang khan Pathian thu hi a sawi ve thei a nih chu. Chu chu John E. Demery Homiletics tih lehkhabu hi a ziak a. Homiletics tih awmzia chu Pathian thusawi dan tihna a ni mai a. Pathian thusawi dana kha a zirin kan zir thin a. Tichuan John E. Demery chuan Homiletics chungchanga sawiah chuan Pathian thuhriltu chuanin Pathian hnen atanga thuneihna neia a sawi a nih loh chuanin sawi lo law law rawh se a rawn ti nghe nghe a nih chu. Maw? Khawi atangin nge thuneihna a neih tih kha a chian si loh chuanin Pathian thu chu hril lo mai rawh se, a ti nghe nghe. Chutiang khawp chuanin Lalpa tirh kan ni a ngai a, Lalpa'n a sawi rawh min tih kha kan sawi a ngai a nih chu. Tah chuanin Lal Isua aw ah hian chu thuneihna, thil tih theihna nizana kan zir ho tak ang khanin thil tih theihna nen a tawng a ni. Taro, a tawng mai mai lo, a au satliah mai mai lo. Thunei takin A sawi tumah chiang em em a, a biakah ah chiang a. Maw? Thu pek takin i thil hmuh tur chu lehkhabu ah ziak la Kohhran pasarih te hnenah chuan thawn rawh a ti a ni. Chuan Kohhran pasarih te kha sawi a ni. Chumi chhunzawmna chu zaninah hian kan zir dawn a ni. Tin, mi biakna aw chu hmuh tumin a ti kher a ni. Hriat tumin pawh ni lo, hmuh tumin a chan chu a la hmu lo ring hrim hrim a, a hnung atanga rawn biak avang khan a la hmu lo a, hmuh tumin ka han lehhawi ta le, enge hmuh le? Tin, a han lehhawi chuan rangkachak khawn var dahna pasarih ka hmu a, a ti a, hei hi thuthlung thar ah chauh a awm amaw in lo ti enge? Thuthlung hluiah hian a awm daih tawh a ni aw. Tah chuanin he rangkachak dahna khawn var dahna pasarih hi. Tiang deuh hi a ni a. Hming pawh nei ve thlap a ni. In mitthla thiam nan kan ziak a ni e. Khawnvar dahna pasarih han tih khan keini chuan mombati kan chhit tawh avang hianin tiang hi chu kan mitthla dawn lo hrim hrim a. Chuvangin kan han ziak kher a ni e. Tikhan kan mitthla thiam tawh em? Hei hi Hebrai tawngah chuan Menorah an ti a ni. Menorah an ti a maw? Tichuan hei pakhat tiraw chuan pahnih panga Aw, pasarih a ni ta a nih chu. Khawnvar dahna pasarih. Hei hi thuthlung hluiah Lalpan tunge siam tura a tih kha in la hria em? Exodus te Leviticus ah khan a inziak a, Mosia a hrilh a ni Lalpan. Sinai tla dahna lak lai khan Pathianin hei hi leh thil hrang hrang a siam dan tura kha maw i enge chhang dahna tur dawhkan te khawi atanga siam eng atanga siam tur nge thing atanga siam rangkachak a luan tih te khang hrang hrangah kha Lalpan Mumal takin a siam dan tura kha a hrilh a, hei hian awmzia a lo nei thuk lutuk a nih chu. Khawnvar dana pasarih nga ti a nih kher kher. Enge pasarih hian a entir? Maw? Nga ti kohhran pasarih te hnenah chauh a ziak. Heng kohhran pasarih lo pawh i khang hun lai khan kohhran ding tam tak a awm lo ve tho a na. Thesalonika te pawh ding daih tawh lo. Nga ti khang hnenah khan a thawn lo. A chhan chu pasarih hianin awmzia a nei a nih chu. Maw? Pasarih chu Number of perfection emaw that famkimna number. Famkimna number a ni. Chuan number of perfection, thil tha famkim entirna a ni pasarih hi, chuan Pathian number a ni. Entir nan bung khatna ah khan chang li chang nga khan enge kan chhiar kha, koh Pathian lalthut phah hma thlarau pasarih te ti em? Chuan tunah pawh hian khawnva dahna pasarih a ti lem. Tichuan chumi hma chuan kohhran pasarih a ti lem. Aw, chuvai number of perfection a ni ta. Chutah chuan a pasarih ah khan Lalpan a duh duh kha rawn tel a ni mai. Maw, Kohhran zingah khan Asia ram bik hnenah khan a thawn ta. Mahse Kohhran pasarih chauh ni lo a, Kohhran zawng zawng hnenah a thuchah a ni heng hi. Maw, amaherawh chu heng khawnvar dana pasarih chu thuthlung hluiah khan a lo awm ta. Tichuan, enge maichama mei chu mit tur a ni lo tih te kan hmu tawh. Leviticus bungruk chang 12 leh 13 ah te. Tichuanin he khawnvar dana pasarih pawh hi ti hian a alh ta nih chu. A alh reng tur a ni. Tiro. Chutiang bawkin enge chu chuan entir kan tih chuan heng khawnva dana pasarih nakinah kan zir zel anga a kohhran te entirna a lo ni reng a nih chu. Thuthlung hlui a kohhran te entirna a lo ni nih chu. Chuvain Mosia hnenah khan hei hi siam rawh ti a, a siam dan phei chu Lalpa khan an duhtui khawp a, rangka chak pakhat atangin heng hi siam tur a ni. Hei a hranpa va bela kha phal lo a nih chu maw. Tikhan engtin cast iron an ti ta, awmzia chu a cast ah khan an chhung tur a ni. Rangkha chak chhun a siam tur a ni hei hi. Engmah la hei zawm chawp welding a awm tur a ni lo in hrethiam em? Chuan enge a a lem khan siam anga chutah chuan rangkha chak an chhung lut anga chuan an ti keh tawp anga chuan hetiang hian a rawn chhuak tur a ni. Chuan chhun a siam kher kher chu a siam dan tur thleng khan Lalpa khanin a entir a, a chhan chu chumi in a entir chu Kohhran te inpumkhatna Krista taksa kan nihna a entir a ni. Lalpa chu fak i ram rawh se. Rangkha chakin a entir a chu Pathian enge Ina lal a min ruatna rangka chak chu enge lal te rawngkai a ni tiro. Rangka chak chu lal ten an hman lai chuanin lal chibai buk nan an hmang thin a nih chu. Chuvangin lalpa nge kan hlut zia rangka chak hian a entir a nih chu. Tangka rua atangin siam turin an ti miah lo hei hi chu. Tangka rua siam tur dang kha chu bungbel chu awm tho. Mahse he khawnva dahna pasarih ngatinge rangka chakin tin a hlangin a ti. Enge hlangin a entir Lalpa chu fak i lo rawh se. A hlangin a entir a chu Kohhran hi Pathian tana mi hlang kan ni tur a ni. Ngaw lo chung chu ziak lawk ang aw. Pakhatnaah chuanin he khawnva dahna pasarih atanga kan zir tur chu dahna khawnva dahna pasarih awmah hian pasarihna entira chu Kohhran famkimna pahnihnaah chuan Rangkachak hlang atanga siam a nihna khan eng nge entir? In a entir chu Kohhran kha a thianghlim tur a ni. Chawhpawlh loh. Chuan rangkachak chhun remkhawm ni lo. In a entir chu pumkhatna a entir a ni. Chuvangin Kohhran eh nge khawnva dana pasarih hian thuthlung hluiah khan Pathianin thu a lo pe daih tawh a, thuthlung thara a entir chu heng khawnvar dahna pasarih hian Kohhran pasarih emaw Kohhran famkim a entir a, Kohhran hnena Lal Isua thuchah a entir a. Tichuan Kohhran famkim ka tihah khanin Kohhran kha tha famkim ang tihna lam ni lovin in hrethiam tawh lo. Kohhran famkim a tih awmzia chu Kohhran hnena Lal Isua hei nge Kohhran chu Lal Isua Krista I enge khawvela Lal Isua Krista ai awhtu a ni ang khanin a ai an awh famkim tur a ni tihna a nih zawk chu. Aw, a nihna tur a ni. Tichuan rangkachak hlang atanga siam tur a ni ta, engmah thir emaw thil dang kha Lalpan pawlh a phal lo hrim hrim he khawnvar dahna pasarihah hian. A enge chumi in a entir a chu Kohhran chu a thianghlim tur a ni. An zing ata lo chhuak ula hrangin awm ro tih te kha inziah kha tawh. Korinth thawnhnih bungruk chang 14 ring lo tute nen rawl lo taka nghawngkawl bat dunin awm su tih te inziak a. An zing ata lo chhuak ula hrangin awm ro ti chuan in tan Pathian ka ni a nangni pawh ka tan ka mite in ni ang a ti. Chuvain Lalpa hianin khawvel bawlhhlawh kai lova ama tana a tlan chhuah te, ama tana mi hlang ni tura a ruata te kan ni tih kha kan hriat a ngai nih chu. Tichuan, i rangkachak chhun, engatinge chhun khawm maw, chhun khawm, hetah inzawmna emaw bung engmah awm lo a nih chu, a tlangpuiin thir hi chu an weld thin a ni, tiraw? Welding a ni zel ta a nih chu. Chuan a welding lai kha a bung bik, a bung awl bik a ni. Tiraw? Vawikhat pawh ka la hre reng a, AICS a kan luh lai khanin kan junior bike kha sawn ka tumna lamah khan a handle kha a lo modify a, welding in a lo ti a nih chu. Ka lo, ka chawi turh kha a bung ta daih nih chu. Pawi ang reng khawp mai a. I aw a zia lo a hrilh haih thlak khawp mai aw chuanin engtin nge a inkhalh haw pawh kha ka hre tawh lo a nih chu ih steering bung ta kha chu mahse a ih khang kha enge welding chawp kha chu a chak loh zia a intir nih chu chu lo pawh chu hei push up tihna in hria em aw push up tihna pawh hi welding welding a thir a inzawm a ni ta a nih chu chuanin a push up kha hetia a thlawn theih kha a ni ta kan pawt kha theih tawkin ka tang bawk nge A bung leh ta nih chu kha pawh kha kan eng lo leh a aw i sports dawrah khan engtin nge tih bun theih zawk khan an ti a a ka hre bik lo kha ka ti a mahse chu chuta ka sawi awmzia chu thir pawh ni sela i enge hetia chhun enge inzawm vek pangai inzawm a nih loh chuanin welding chawp hi chu lo bung hma lutuk a ni. Kohhran hi weld chawp a ni lo maw? Krista taksa amah khan chhunin kan awm thin a nih chu. Ring thar apiang amah chhunin kan awm a, pumkhat kan lo ni thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvangin rangkachak chhun chuan kan inpumkhatna entir a ni. Lal Isuan a buaipui ber pawh nge kha pumkhatna a ni lo a mi? Tunah hian maw ka unaute ka hrilh duh chu chu Pathianin chutah chuan min hruai lut mek. A tira Pentecost nia Lalpan Kohhran a din kha eng pawl mah an awm hrang lo tiro. Pumkhat an ni em? Mahse thil a lo kal zel a, Setana hian a thiam khawp a maw tikhan min phel hrang a, min phel hrang, min phel hrang eng emaw te, thenkhatin Sabbath an lo serh a, thenkhatin an serh duh lo a, thenkhatin baptisma kan an hmu dik a, thenkhatin hetah thil dang thlarau thil pek an rawn hmu fuh em em a, thenkhatin lukhu an rawn hmu fuh a, thenkhatin thil dang an rawn hmu fuh a. Chuan khatiang khanin ih kan inpeng tawn ta theuh ta, kan hmuh fuh lai bik te kha kan uar em em ta, a pawm ve thei lo kha chu umm kan chhuak mai ang khan lo ti ta, tiang khan Pentecostal te, Seventh Day te, maw Baptist. te, Presbyterian te, Methodist te a lo piang ta a, khang hrang hrang a lo piang a, amah chuan an tha vek. Mahse maw, kan hriat tura chu pumkhat tur kan ni, Hallelujah. Chuan Krista rawn kal leh hma hian a kohhran hote hi min chhungkhawm leh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zorama thil tum hi maw ka hrilh ang che u, a ropui lutuk. He chhunkhawmna hian min hruai lut dawn. Mihringin a theih lo hei hi ka hrilh tawp mai ang che u. Tunah hian thlir teh u maw UPC pa hian a enge a Unitarian doctrine hi a sut dawn lo mihringah chuan in hrethiam em? An tangkawh lutuk. Trinitarian enge Trinity hi a dik tak chu a ni ta. Mahse khami ngaihdan kha lo enge an in an in enge An indoctrinate hneh tawh lutuk chuanin khat atanga chhuah har tawh thin a nih chu maw? Mahse leng chutah chuan ka hrilh ang che aw, UPC atanga an doctrine dik lo hmu chhuak a, a dik lo lai hmu chhuak a ti teng aw, rawn piang thar ta te an awm a nih chu inhmu chhuak thar te. Chutiang bawkin i hrang hrangah te maw, ah khang i pawl hrang hranga an dik lohna te Roman Catholicism atang pawn a rawn chhuak a. Tiang khan hrang hrang khanin enge a dik lo laia kha Lalpan a hmuh tir a, chuanin thu tak hi tunah hian kan buaipui ngai tawh a nih chu. Paul tan a rinawm ni lovin Pathian Bible hi ni kan rin tur a chu maw? Chuan eng Paul mah kan sawi chhe lo zan inah hian eng Paul ah pawh awm ula rinawm deuhin awm ro rawngbâwl ro khatah khan Pathian rawngbâwl ro ka tihna a nih chu Paul Paul rawngbâwl su Pathian rawngbâwl ro in Paul ah khan in hrethiam em Paul ah khanin awm ro a chhan chu a tha khatah khan mahse langin in hriat tur a chu mahse i Inthena hi Pathian thil tum a ni lo tih hi hriat tu. A tawpah chuan min chhungkhawm dawn Krista hian. Chuan tunah hian maw thlarauah hian chu siam tharna chu a thleng mek. Lalpa chu fakin awm rawh se. He rawngbawlna ka sawi fo thin leh zanina pawh ka sawi duh chu engatinge tunah pawh hian i tlang deuhin kan sawi enge i enge ka Baptist pui te pawn chuti khati rawn ti rawn ti rawn ti a hei Maw? Mahse Baptist ringawt a tunah bawng rawngbâwl ta ila, Paul dang khan leng nghal lo, leng lo nghal ringawt mai a nih chu. Emaw, an inkil tawih nghal ringawt dawn a nih chu. Tiraw, a ni, a ni, Mizoramah chuan a ni chu chu. Ni lo pawh ti ila, ni lo tum pawh ni ila, a kha kha ni tlat mai a nih chu. Chuan mahni Kohhran biakin ai chuanin Paul dang Kohhran biakin chu kan che deuh hret vek. A dik em? Tlang deuhin chhang ro, tiraw, a ni ni, tiraw. Chuvangin, chu chu ni ta, Thlarau Thianghlim in insual hrep a, hei hmanah pawh ka la hre reng a, nula pakhat hi a bek a bek a, hei tlawn tlai tha ve deuh mai hi nia, a inkhawm bak la inchei nalh lutuk kha ni ni chu. Chuan keini pawh khan program ka la zo lo a, eng emaw chuan sharing na hun kha ka hmang a ni. Chuan a rawn tal a rawn tal a, tawlh a rawn tawlh a, a share ho khan an en reng a ti khan. Chuan a hnuah chuan ka nau khan awmzia kha min hrilh ta, enge Paul rilru la la lutuk ka ni a ti. Enge Synod bur ang chi kha nih chu, mahse rin Baptist biakin ah khan Lalpan Thlarau Thianghlim a bek luh tir tlat. Chuan kha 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 ka dai ka thinlung a dai danna kha min hriat sak a ti nih chu. Maw a pawl chhuahsan turin Lalpan a ti lo. Mahse a pawl a rinawm lutuk leh a ruh lutuk leh midang a hmu hrang kha Lalpan a duh lo. Kan hrethiam em chu lai chu. Chuan mahni pawl a awm siin Krista rilru a put theih. Kan hrethiam em? Press atangin chhuak rawh kan inti lo, awm rawh, mahse press bur suh. Baptist ah rinawm deuhin awm rawh, mahse langin Baptist bur suh. Maw, Krista tan aima Paul tana rinawm ruh hi an tam tawh zawk a nih chu. Chu chu a lang leh thin, rilru hi an thin a nih chu. Chuan Pathianin maw he Paul rilru hi nia huat chu. Paul a awm kha haw lo, in hrethiam em? Paul rilru ruh lutuk kha hua. Chuan kha kha thiah vek a, Krista min chhun khawm hi thil tum a ni. In hrethiam he Menorah hian thu hi van sawi hnem em? Kohhran entirna a nih hi ka unau teu. Chuvangin khawnvar enge a hmuh hmasak ber Isua hmuh hmain khawnvar dahna pasarih hmu tlat. Enge chu chuan entir a dang leh kan en ang. Lal Isuan enge ngati nge Zohana hianin Lal Isua hmu lo a chhan chu a hnung atanga betu kha Lal Isua a ni tih kan hria. Kan chhiar dawn a, inhmu chiang dawn maw? Chuan a rawn inpuang a ni zana kan zir tawh ang khanin Isua ngei a ni a, Bible-a Isua ngei hi a nia, eng emaw Isua a ni lo. Aw. Chuan thi thi a tho leh la Isua ngei kha a ni tih kha nakinah amah ngeiin a rawn sawi fiah dawn a. Mahse chutah chuan maw mak em em mai chu ngatinge a hnunga tanga rawn bia kha Lal Isua ni si kha ngatinge a lehhawi a, amah betu hmuh tuma Johana hawi kir kha engatinge maw a hawi let kha engatinge Isua ni lovin khawnva dana pasarih hmuh hmasak ber kan tih chuan Lal Isuain a kohhran te vei zia hmuh tir duh. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah a hmuh hma pawhin a kohhran entir a khawnvar dahna pasarih kha hmuh tir tlat. Lalpa chu fakin awm rawh se. Min hmangaih zia hi hria ang u vawiin ah hian. Nia ka kan in kan in i i kan in bat neuh neuh thin te hian a rilru a tina thin a nih chu. Rinna hmun khat, baptisma hmun khat, thlarau thianghlim hmun khat a ni lawm mi kan chan tiraw. Thlarau thianghlim hran i chang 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 bik hleinem tiraw. Bible bak i rin i ring chuang hleinem. Bible a kan hmuh dan kha inang lo a ni mai a maw? Mahse langin, I kan inang vek, Bible kan ring, Isua kan ring tiraw? Isua hi kawng leh thutak leh nunna a ni tih kan ring vek. Seventh Day pawh ni rawh se, Presbyterian, Methodist pawh ni rawh se, Baptist pawh ni rawh se, kan ring vek, UPC pawh kan ring vek, Lal Isua hi kan ring vek maw? Chuan Pa leh Fapa kha UPC in ring lo mahse Fapa tal an ring. In hrethiam em tih ang khan an ring vek Fapa kha chuan kan inang zel. Chuvangin Lalpa hianin a tawp khawkah chuan maw a kohhran hi Pentecost nia piang ang kha a din tha leh dawn. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hei chu chuvangin maw harhna chungchang kan sawi duh chu mi tam tak chuan ruah rawn tla tur ringawt hian nghak ta a nih chu. Ui engtik ang i sur engtik ang i sur ang engtik ang i sur an ti ta. Mahse chumi hma chuan maw thutakah hian kan harh phawt a ngai. A chhan chu thutaka kan harh lo a, heta dai danna kha ṭhia nih si loh chuanin khang zawng zawng nen kha thil tih theih a chang ta la kan pawlah chauh khai ti leh ringawt dawn alawm. I hrethiam em? Pathianin i pawlah ringawt khan harhna thlen tir a tum si lo a. Chuan lawm, hei thil pakhat kan sawi leh duh chu engatinge mi inah min kal tir ka sawi leh duh nih chu mahni in sawi thiamna a ni lo hei hi. He rawngbawlna kei pawh la tirah chuan ka hrethiam lo nih chu ngatinge mi ina ka tih kual. A chhan chu biakinah te kohhranah te kan inkhawh enge rawn ka bawl ve thin tho nih chu hma chuan. Khat ka ti tho a ni tunah pawh. I mahse lengin ngatinge tunah hian a dan hi thlak ngatinge mi inah te maw a nih min sawm a chang leh a chang leh kan kal thei ngem kan tia tiang khan thlarau hruaiin khan kan awm tawp ta. A chhan chu i Pathianin mi zawng zawng lenna duh pakhatna chuan tu pawh an leng tawh hei inah chuan mi in a nih tawh kha chuanin press pawh i rawn leng a, in pawl ka hre lo hriat pawh ka tum lo. Ih ka buaipui ber a ni lo. Catholic pawh rawn kal, Pawl chhuak pawh rawn kal ula inleng vek hetah chuan Lal Isua in duh a thu takin duh a nih phawt chuan. Chuan Pathian tunah hian thil tum a nei ni tih hi in hrethiam tawh em? Maw tum a nei nih chu. Chuan Pawl ni lovin Krista min chhun khawm leh a tum a, Thlarau a min hruai leh a tum a, thu tak kan doctrine ni lovin thu takah hian min hruai luh a tum a. Doctrine a thu tak nena inmil lai chu pawm zel tur. Thlah su, kha kha chu thlah reng reng su, nghet takin vuan ro, Trinity in vuan tawh a nih chuan vuan ro, ringtu baptisma in lo vuan tawh a nih chuan tha lutuk. Thlarau thil pek te in pawl an lo zirtir chu a nih chuan thlarau baptisma an zirtir chu a nih chuan tha lutuk kha kha vuan ro chhunzawm ro mahse lengin a dik lo lai hi nia paih tura chu in hrethiam em chu chu a ni mai aw tichuan enga tinge Johana hian Minora a hmuh hmasa ka Isua hmu lovin kan tih chuan Lal Isua khan a kohhran te vei zia hmuh tir thupuan pawimawh ka kohhran pasarih te hnenah thawn rawh tih kha Lehkhabu ah ziak la Johana chuan ka kohhran pasarih te thawn rawh. A vei em em a ni kan Lalpa hian. Tunah pawh hian a vei ber van atanga vei ber chu enge a kohhran te hi kan ni tlat. A chhan chu nichina kan englo tak kan kan tarlan tak angin pasarih khawnva dana pasarih chuan Pathian that famkimna entir tura khawvel a din kan ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Inti let let tura din kan ni lo. Mi ten engtia tih Mathai bunga ah khan khawvel eng in ni a chhunzawm ang le. Tlang chhip a khawm chu thu ruk thei a ni lo, mi inkhawn var dalin hrei hnuai an dah ngai lo, a dahna ah chuan an dah zawk thin. Tichuan, inchhunga mi zawng zawng a en thin. Chutiang bawkin, in eng chu mi mit hmuhin eng rawh se. Tichuan, in thil tih that ten hmung eng nge? In Pa van a mi an chawi Amen. Lalpa chu fakin awm rawh se. Eng nge Lal Isua thil tum hi Pathian chawimawi awm theihna tur hian a ni. Chuvangin chumi nih theihna tur atan chuan tun ang phel phek phuk hi chuanin engtin nge Lalpa ropui thei ang? Ringtute buaina in hria em? Mission field ah pawh an buaina in hria em? Hetah Baptist an lut a, hetah Press an lut a, chuan Press khan an tia tikhanin aw Pathian thu an hria la an rawn piang thar ta a, chuan Baptist khanin e kan Paul ah rawn tang rawh, ka ti nge an buai vek ring thar kha. Kristian in ni vek lo mi? An ni tan chuan in hrethiam em? Aw Kristian in ni vek lo mi? Ngati nge heta pawl e heta pawl maw kan intibuai mai pawh ni loin ring thar pawh kan tibuai an lu kan ti hai chuan Baptist an lut a nih chuan kan missionary te kha hrilh ang che aw Welsh leh Baptist pawh an ni ve ve kha kha missionary kohhran din tir a nia Mizoram ah chuan aw pawl dang kha ka sawi chhe lo a nia mahse enge Baptist an rawn lut phawt a chuan Welsh Presbyterian rawn lut leh Khangah te muan Pu Puanga leh Sa Pu Pa te kha Baptist missionary an ni ta. Mahse, ui Baptist deuh khan kai nge nge kan kal tawh alawm nang ni nge tih an ti lo reng reng. E, in rawn kal maw? Aizawl hi chu nangmah an inchang ro maw? Keini chu chhim lamah kan zuk kal ange an ti. That deuhin an insiam rem siam a nih chu. Tin, Chhim leh hmar te kha kan intlawh pawh reng a, Baptist leh Press rilru awm lo hrim hrim. Chhim lama mi kha Baptist a lawi mahse hmar lama an kal kha chuan Press an inkhawm leh mai. Engmah dai dan an awm lo. Hei chu sual hnathawh a ni tih hre ro. Zangkhat zawka sawmsarih bawr vel Shillong atanga rawn chhuak a nia maw? Tenawm lutuk, a mak lutuk chutah chuan thil ka hrilh duh cheu chu kha inthenna rawn chawk chhuaktu tisa rilru pu a phelna rawn rilru rawn tuhtu te kha mak deuh deuhin na deuh deuhin an thi nia aw. Pathian in a khawih ka ti tawp kha kha chu. Ka unau te kan fimkhur angai Pathian kohhran te ti pheltu nih hi tum suh u. A Setana hmanruah tang suh u. In lei hi hmawn hman hawh tir suh u. He kohhran hi Lalpa hian a ngai hlul tuk tih hriat tur Lalpa chu fakin awm rawh se. Chuvain tunah chuan ni e pawl hrang hrangah kan awm rih mahse Lalpa remruat chu enge min chhunkhawm min hruaikhawm vek a tum. Chuvain Paul rilru kha ṭhiain awm rawh se. Aw nangmah khan thu takin chhuah zalen che rawh se. Pathian thil tum hi man rawh. Chu chu nia thutak hi kan inzirtir mawlh mawlh a ngaihna chhan. Le. Tin, ka han lehhawi chuan rangkachak khawnva dana pasarih ka hmu a, tiraw? Hmu hmasa ber la Isua hmuh hmai pawhin kan tih tawh kha. Chang 13. Khawnvar dahna zingah chuan, zingah chuan tih awmzia chu eng nge? Hei khawnvar dahna hi ka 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 ziak te ang reng a, mahse zingah chuan tih chu helai velah te a karah tih la nih chu. Zingah chuan a tih chuan. Khawnvar dahna zingah chuan tu mi a tih tiraw? Tu emaw Mihring fa ang a tih awmzia chu mihring ruang am ang nei a tihna a nih chu. Mihring ang chiah lu kut pahnih awm ke pahnih khatiang nei ke ler thlenga puan sin maw ke ler thlenga puan sin ah a ke chu lang a mahse ke ler thlenga puan sin a awm a rangkha chak kawng hren a in hlim thla eng nge in mithla thiam em? Kan draw dawn ami? Thiam thiam deuhin aw. Eh. Hei hi rangkachak awm a kawng hren chu a ni ta. Aw enge ke ler thleng a puan chu hei hi in hre thiam em kha a awm zen man chuan tawk a ni mai a ziak ang em tih velah khan chuan buai su ka in chawp lo chuan ka naupan lai pawh hian ka ziak thiam lo maw mihring hmel tak hi chu. Khawnvar dahna zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang ke ler thleng a puan sin, a awm a rangkachak kawng hren inhreng ka hmu bawk a. Le, helai te hi zir leh ang aw. Khawnvar dahna zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang a ti. Chuvangin Lal Isua hi engtin nge a hmuh? Khawnvar dahna pasarih kha hetah chuan Isua hetah a ni lova, khawnvar dahna pasarih te zingah a hmu. Enge chu chuan entir? Nakinah chuan maw kan chhiar zel dawn? A kohhran te a hmangaih zia a intir. Lalpa chu fakin awm rawh se. A thisen a tlan kan nia maw? I rin aiin i hlu ang Lalpa ngaiah hian. Maw? Chuvain i hlutna hi Setana hianin hriattir loh che a duh. I hriat a hlau i ti teh ang. Pathian tana i hlut zia hi maw hriat a hlau. I hmahniah comments ka inchhin a, tah chuan mi pakhat chuanin a kei chu vanrama eng emaw hei Chhiahhlawh pakhat ang tal a ka awm a, ka luh ve tawk chuan ka duh tawk mai ti kha rawn ti a nih chu. Mahse chu tak chu Satan-in a duh a ni. Maw khawsa tawk mentality nei a kha. Maw ka lut ve tawk a nih chuan tawk a ni mai. Mahse kha kha Pathian thil tum a ni lo. Nun i neih nan a ni ringawt lo inti nge tih kha tam taka in neih nan a ni tiraw? Chuan he khawvelah hian Pathian that zia te, a hmangaih zia che te, Pathian fai nih zia te, Pathian chu i pawh theih zia te khang zawng zawng hi hriat a, He khawvelah ngei hianin i experience i tawn hriat a duh Lalpa hian. Psalm chuan chu chu min hrilh em? I ti a tih kha. Psalm 34 chang riat sawi ang ule. Lal aw Lalpa that zia hi tem chhin teh reng u. A dik em? A tem lo chuan a that zia sawi tur kan hre lo tiraw? Mahse a tem chuanin kan sawi bang thei lo chu a nih hi. Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian that zia miin a tem tawh. Vawiinah pawh maw? E Pathian that zia kan temna kan hrilh ang che u. He ke ler atangin tan ve ang aw, la tih zawk a ke ler kha kan sawi dawn a, hei hi vawiinah khan dawng phawt mai nih kha, tunge rawn dah ka hre lo reng reng maw, pa zo a, vawr pa zo a, a rawn ti a, e Lalpan malsawm rawh se, tunge nih ka hre lo, a hria nge hriat pawh duh lo aniang maw, tlangval pakhat kha ni rawt mai a ni aw, tlangval ah kha tunge ka hre lo a, i mahse Lalpan malsawm mawlh mawlh rawh se hei tam takin aw, kha kha lo ni ta chuan i. I in neitute sawi mual phawhna ni lovin aw an an theih pawh a ni lo a, i tui kha inchungah zo tawh tih in hria rawh. Chuan tukinah phei chuanin ka inbualna tur ka dawh lai khanin eng eng emaw kha rawn chhuak tawh a ni, a mawng nawi ni tawh a nih chu maw kan sintex chu. Umm ka tia hei dawh dawh zo ta ila khawi mi nge tui hi kan neng aw ka tia ka inbual lai khanin Lalpa tui kan mamawh tih te kha ni mai a, an haw ta tur tur a. Liter sanga sintex kha khutah an dah thla a, dawh khat vek. vek a, inchung kha min dawh khah sak bawk a, maw tikhanin Lalpa chu tha a ni tawh lo, khang te te kha. Chuan vawiinah eng nge chair kha nizanah khan 30 chiah a awm a, e 20 chu awm leh thei se lo tia Pi Kimi bulah hian a chuti khatia har chuan bla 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 kha rawn tia, ani lah khanin hei chhuan lam kha rawn siam rawn siam a chuanin mahse eng nge Lalpan ka rilru kha hria, a hnua ka rawn tho leh kha chu 20 kha lo awm leh a ni chu YMA chair ka duang thlap khan Lalpa chu fakin awm rawh se, Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu pe ang che, Psalm 37 chang. Engzat nge ka hre lo. Aw, lo en ve mai ro. Aw. A van thleng chiang em tawh lo. A rawn thleng a ni. Chu ka duh thusam zawng zawng tui ka duh a rawn thleng. Hei phei chu ka duh thusam eng nge sam ngaihna pawh ka hre lo a rawn dah thawp. E chu lo ka la sawi zo lo. Aw. I mi pakhatin i eng nge kha eng sangha nge sangha tui chi kha i eng nge kha vawi a? Maw? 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 Nghatun aw, nghatun a tui em? Aw a tui, aw nghatun in in duh em a rawn ti a, a rawn dah tir tawp bawk a, a rawn tha em te ro kan chawhmeh tur chuan aw ka bak chu sawi zel tawh lo mai kan chawhmeh thleng in aw i Lalpa hi tha a ni mahse te ro Lalpa tha zia tem chhin teh reng aw ni tawp mai ni chu chuan vawiin chu ka tem mawlh mawlh a heta eng nge thinlung te te a aw chu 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 tia tlem te kan lo eng lo ve mai mai pawh kha Lalpa hian a lo hria a i Min lo pe zung zung mai nih chu. Chuan bonus nen. Lalpai chu tha ni tawh ka va dil ngawng ngawng pawh ni lo thenkhat kha chu. Tui erawh kha chu kan mamawh a ka dil ve. Lalpa tui hawh tir rawh aw hei chu. A tha nia. Umm le. Chuan Lal Isua Krista a hmuh dan tura kha kan hrethiam mai tawh aw. Hei chuan a hmel tha daih dawn tih kha hria ula. Chuanin a awm rangkha chak awng kawng hren a nia, thui loh kawr a ha ta tiraw ti hian a ni ta nih chu. Nuih nuih su kha thiam ve tawk a nih kha. Aw, khawnvar dahna zingah chuan mi tu emaw mihring fa ang a ti em? Hei hian mihring fa ang a tih hian enge entir kan tih chuanin a nihna takah chuan mihring fa ang tiin a sawi a, amaherawh chu ama anpui a siam kan ni zawk. Mahse lengin hei mihring tana sawi ziak avang khanin mihring fa ang a tih kha ngai ta a nih chu. Tuna kan ruangam zawng zawng hi a chhan chu ramsa hi en ro aw, ramsa dang reng reng hi i hetia Homo erectus te an tia i enge science zir ho chuanin. Mahse engati nge i erectus awmzia chu ngil. Chimpanzee ho pawhin pali an nei tawh chuan engemaw chen chu ke pahnih khan an ding ve thei mahse an ding char reng lo. Kha khan kal dan a ni lo. Ke paliin an kal. Chutiang bawkin savawm te pawh ke pahnih chuan an ding thei. Sakei te pawh engemaw chen chu an ding thei ke pahnih khan. Mahse kha khan kal phung a ni lo. Kha khan kal dan a ni lo ka tihna a nih chu. Ngati mihring hi Lalpa hian ding char at leh a dang zawng hi chu kun turin a dah, a chhan chu heng hi chu kan thuhnuai a dah an ti. Lalpa chu fakir ram rawh se. Chung leng sava chungah te thui neih tir ang u ti em? Maw, ramsa chungah te thui neih tir ang u ti em? Tu rel nge Pathian rel a ni. Chuan thil siam dang reng reng hi chu an kun zel. Aw, Hallelujah. A anpui. Ngaihtuah teh u, I Eden bawhchhiatna hma khawvel nawm dan tur leh mawi dan tur kha pui tak a ni. Suangtuah ngaihna pawh kan hre tawh lo keini chuan. Saruakin an awm a mahse zah leh hei i self consciousness awm lo nih chu mahni inbuai an awm aw ui ka engmah ka ha lo tih kha awm lo a Pathian ropuiin an huam a nih chu aw. Tin ramsa zawng zawng te nen an tawng thei a. Tin Adama rilru chak dan tur kha ngaihtuah teh u. Tunah hian maw i biologist ho ina ramsa flora fauna an ti ta, chu chu ramsa hrang hrang lei chunga awm, tuifinria chu sawi lo aw, khawmual chunga khawmual chhunga awm ringawt hi an categorize chin hi biology zir tawh chuan in hria ang tiraw, species, phylum maw tih te khang kha i categorization hrang hrang kha awm ta turu lutuk ta i ka nin ber zing ami a nia pakhatah chuan mahse vawn kha ngai ve thin ta maw pawl kua pawl sawm velah khan. Phylum Chordata, Phylum Platyhelminthes tih vel khang vel kha eng emaw kha ka la hre ve a nih chu. Ah, hre vak tawh lo. Aw, khang vel kha kan vawng thin a ni. Chuan khatiang khan an categorize ta. Chuan chung an hriata an categorize chin chu hmun sawma thena hmun khat pawh ni lo an ti. Kan discover maw kan hriat loh hian la tam lutuk. 90% kan la hre lo. Categorize chu sawi lo, eng nge an nih tih pawh kan hre lo a nih chu. Chung chu maw Adama khan an hming a phuah sak thei vek. Turu awm vet vet ero. Keini chu mi sawm hi hming han phuah dawn ta ila, eng nge ka phuah kha hei ka phuah tawh em kha aw kan ti mai thei ni tawh rawh. Adama ve chu aw a thluak chak dan tur kha tawh. Tunah hian hei a hmang tam ber Newton-a te, Isaac Newton-a te, Einstein-a te hoin. 5% vel an hmang ang. 5% of the brain an hmang a nih chu. Adama kha chuan 100% a hmang thei. Han ngaihtuah teu tiraw? Pathianin ropui tak leh mak tak, hlawm takin min siam a nih chu. Chu chu a ni. Chuvangin Babel in sang sak an tum pawh khanin an an hlawhtling dawn tih Lalpan a hria. A ti buai ta a nih kha. An inlungrual bawk sia. Awle! Ka unaute u, sawi tur a van tam em? Khawnva dahna pasarih zingah chuan mi tu emaw mihring fang a tih hian Lal Isua hian mihring a ang a ni lo a, mihringte a anpui a siam kan ni zawk a. Mahse mihringte tana he lehkhabu hi ziak a nih avangin keimahni ruang am ang pu a ni a tihna a nih mai chu kan hrethiam em? Aw, a letling zawk kha dik zawk a ni. Ke ler thlenga puan sin a ti. Tiraw? Ke ler thlenga puan sin thui loh kawr tihna a nih chu. Ke ler thlenga puan sin a ni ta. Chu chu vanram an inchei dan a ni tih hi a lang khawp mai hei. Puan var sin tih te nakinah kan kan la chhiar dawn a nih chu. Vanrama an thawmhnaw thlengin a sawi a nih chu. Aw. Chuan i. Chu chuan a hlangna entir a nih chu. Hei thuthlung hlui inchhiar chuanin Pathianin entirnan cotton te leh wool te hei thil chi hnih kha chawhpawlh a phal lo kha inhria em kawrah pawh. Engah mah hian Lalpan chawhpawlh a phal lo thawmhnaw hak thleng hian. Chuan helai Lal Isuan a kawr hak pawh hi thui loh kawr hrethiam em engmah seamless a ni ta plus enge thil pakhat atanga siam a nih chu. Aw khatiang khan tin a dang leh chu enge chu chuan thianghlimna entir a nih chu. Ke ler thleng a puan sin. A awm a rangkachak kawng hren a inhreng chu chuan royalty emaw lal a nihna entir a nih chu. A chhan chu i Lal Isua chibai buk tur khanin khawchhak mifing te khan eng nge rawn ken kha? Rangkachak beraw, beraw leh mura. Aw, chuan rangkachak chu eng nge? Lal te chibai bukna a ni. Hmanlaia lal an chibai an buk dawn chuan rangkachak a siam, rangkachak hlang a siam hi an keng an pe thin a nih chu. A awm a rangkachak kawng hrena inhreng ka hmu bawk a, thuneihna a kawk bawk a ni chu awm a rangkachak hreng maw. Chang sawm palina tin a lu leh a sam chu beram hmul var angin a var a ti a ni. Beram hmul wool maw chu chu var em em ta a lu leh a sam chu beram hmul var angin a var a, chu chuan eng entir? A thianghlimna entir a nih chu. Aw, sam tuak a ni kher lo a nia. Aw, a varna khan a ropuina. A chhan chu i lu tuak eng nge a tih kha Bible ah khan a ropuina a ni tawrh aw, putar te ropuina a ni te ta. Mahse helaiah chuanin kha kha lampang sam tuak lam a ni lovin a lu leh a sam chu beram hmul var angin a var a ropui zia chu kha kha a ni. Chuan vur ang maiin a ti a nih chu. Vur hi i zingah phei chuan engati nge vur rama kal reng reng tlang han lawn te pawh hianin tarmit dum an vuah. A chhan chu vura ni eng, vur khan ni engin a rawn chhun a, an mit a rawn chhun khan a eng lutuk, a var lutuk kha a a var avang khan a reflect tha nih chu. Chuvangin an mit kha del thei an ti. Aw, a mit a del thei avang khanin tarmit dung kha bun nge nge ngai vur rama tlang lawn dawn chuan. Chuvangin Lal Isua ngaihtuah te a sam ringawt pawh kha vur angin aw a var a nih chu. A mit te chu mei alh ang a ni tih laiah hian zanin chu kan duh tawk dawn a ni. Ka unaute u, Lalpa lu maw a sam chu beram hmul ang a ni a, vur angin a var a tih chuanin kan Lalpa ngaihtuahna thianghlim zia entir a nih chu. Lu chuan rilru a entir tiraw? A ngaihtuahna thianghlim zia. Lalpa rilruah hian Hallelujah! Mihring ang hian ngaihtuahna bawlhhlawh hi a lut ve lo hrim hrim a nih chu. Tin a tawp ber kan sawi duh chu a mit chu engmaw a ti a, mei alh ang. Le, Jeremia bung 23 chang 29 khan keu vat ru chhiar rual ro le. Jeremia, keu phawt ro. A bung leh chang ka hrilh cheu chuan zawng leh vak anga a bu kha keu phawt ula chuan bung leh chang ka hrilh ang cheu. Jeremia bung Jeremia bung 23 Jeremia bung 23 vat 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 e Bible keng pawh kan tam sawt hle mai a tha e tin Holy Bible ken tur tih kha kan sawi leh ange thuthlung thar ringawt chu kim lo aw Jeremia bung 23 chang 29 keu ro le One, two, three. Ka thu chu mei ang, tuboh, lung chhut sawmna ang a ni lo em ni? Eng maw? A thu chu ang eng ang maw a nia? Mei ang. Awle, tunge thu kha? Aw, a tirin thu awm thu chu Pathian hian awm thu chu Pathian a ni, Zohan a bung khat chang khat. Chuan thu chu eng ang maw a nia? Mei ang. Isua hi thu a ni em? A mit chu mei ang a ni em? A mitin eng nge? Engkim a hmu em? Awle, chu chu Hebrai bung li chang 12 nen khan kaikawp leh ro le. Pathian thu chu nunga thil a ti thei a, khan daih hriam tawn eng ngai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh chuk tuah leh thling phel hrang khawp hian a chhun thei a, chhunzawm ro le. Thinlunga ngaihtuah leh tum te hi a hre vek thei, a hre lawk thei a ni tiraw? Chuan thinlung ngaihtuah leh tum te hi hre thei tih awmzia chu a hmu tlang vek tih a nia ni em? Awle, a mit mei alh ang, tu mit mei alh ang maw? Thu a ti em? Jeremia leh Zohana bungkhat changkhat leh maw Hebrai bungli chang 12 a Pathian thu a tih kha la Isua tho a ni. A dik em? Aw. Tichuan, khandaih hriam tawn ang a ni ta a, a ka atanga khandaih hriam tawn nakin a kan zir ang a. Mahse tunah rih chuanin a mit mei alh ang chauh kha kan en dawn a ni. Lal Isua hi thu a ni a, chu thu chu mei alh ang a ni. Chuan Lal Isua mit mei alh ang hi Isua hi thu a ni, mei alh mitah. Chuan chu mit chuan engkim a hmu vek dawn tihna a nih chu. Eng chungchang nge sawi le hei hi mei alh ang awmzia chu a kohhrante hnena Lal Isuaina he thuchah, he thupuan chhuah a hrilh dawn hian Johana hnena a inpuan chhuah dan hian awmzia a nei nih chu. A mit mei alh ang tih awmzia chu kohhrante hi Lalpa hian a vei mai pawh ni loin a hmu, a hmu vek. An hmuh chian zia chu kan zir mah ang a maw? An thatna leh an chhiatna a hre vek. Lalpa chu fakin awm rawh se. Zarin an ko unau helaiah hian nang chu i thu a, i nihna zawng zawng kei chuan ka rawn hmu lo. Lal Isua hmaah erawh chuan maw i enga mah hi thup thei a ni lo tih hria ang che. A hmu tlang vek che. I rilrua entir nan tunah thu sawi dawn ta la, i sawi tum nen lam khan i ka atanga chhuah hmain a hre vek. Engtin a tih? A hnena kan dil hma pawhin kan dil tur a hria a ti. Tin Pathian hmaah hian maw tlak tuah a ngai lo. To the point ah hian lut rawh. Hrethiam em? An tawng tam avangin Pathianin a hria maw an ti thin, Farisai ho pawh khan. Chuan khatiang khanin hei sakhuana Pathian han impress tum ang zia zangin hrethiam em? An tawng duah chuan chuti chuan khati chuan han ti kual vel a maw eng emaw ni ka hre lo, boruak siam an tum nge maw ni ih eng nge mawi deuh a a tul lo. To the point. Maw, Petera kha tui a pil dawn a, Isu min chhandam rawh tawk, chhandam rawh bawk a ni mai. Chuan a zuk chhandam tho, maw, a ṭhingṭhi hman lo, ti hian a ti hman lo, maw, a tlak duah hman lo, a mamawh sawi a, Lalpan a ngai phah. Kan thinlung takin kan dil em tih kha ngai pawimawh zawk. I ring em tih kha ngai pawimawh zawk. Hrethiam em? Min Pathian hmaah hianin tlak duah tul lova, i sawi kha, i sawi tur chu sawi rawh, chu chu a ni mai. Khawnva dahna zingah chuan tu emaw mihring fang ke ler thlenga puan sin a awm a, rangkachak kawng hrein in hreng ka hmu bawk a, tin a lu leh a sam chu maw berah hmul var angin a var a, vur ang maiin a mit te chu mei a lang a ni tih ah khan kan cham leng a, le lut tawng rorelna ah. Zohana bung 12 chang 48 keu ro le. Zohana bung 14 pahnih sorry. Zohana bung 12 chang 48. Keu tawh em? Chhiar ro le. Tu pawh min duh lo va, ka thusawi te pawh awm lo chuan thiam loh chantirtu pakhat a nei a ni. Ka thusawi kha khami thu ngei khan nimin ah chuan amah chu thiam loh a la chantir lo. Aw. Chuvangin nikin nia thiam loh chantir tu tur chu engmaw Lal Isua ka atanga thu chhuak kha a ni em? Aw. Keimah thiam loh ka chantir dawn lo a ti em? Aw. Chuan tu pawhin a min duh lo a entir nan chanchin tha i va hrilh ta, tiraw khaw pakhatah khan i va hrilh ta. Thahnem ngai takin Isua hi lo ring ro, sual sim ro i ti ta. Mahse, awi lo tawk khan awm ve ngei ngei dawn. A dik em? Khawtinah hian awm. Rawngbâwl tura kan kalna apiangah hian tuh lo hian awm ve thin a nih chu. Chung chu Lal Isua chuanin kei chuan thiam loh kha chantir lo va, mahse thiam loh chantirtu chu a awm a, ka ka atanga ka thu chhuak kha a ti. Chuan rorelna ni-ah hian Pathian thu hmanga rorel sakin kan awm dawn. Chuan helaia Lal Isua mit mei alh ang hian thu a van sawi hnem em tiraw? Mei chuan engkim mai a kang dawn a tiraw kha? Lawmman chungchangah pawh an sawi tawh kha, a kohhran te a tan dawn leh nghal a. Chuvangin nia kohhran, hei kohhran a intan tlat hi. Khawvel chungchang chu nakinah a ziak dawn tho, a hrem dan tur hi. Mahse a kohhran a intan tih hi hmu em? Khawnva dahna pasarih kha hmu hmasa ber tiraw Zohanan? Chuan Lal Isua hmu leh chauh tiraw? Chuan tuten henah nge Lal Isuan thu a chah hmasak ber? Bung hnih bung thum chhoah hianin Kohhran chungchang ringawt kan zir dawn. Khawvel a la sawi dawn lo hrim hrim. Khawvel chu maw nakinah sawi ang, khawvel hrem dan tur kha chu. Chuan rorelna chu Pathian chhungte atan a hun tawh i hrethiam em tikhan chuan Kohhran te min khawih hmasa dawn tih hi hriat tur. Chu chu Petera thawnkhat bung li chang 70 a inziak Pathian chhungte a intan dawn tih kha. Tin, Mathai bung 13 a buh lem tehkhin thuah khanin buh lem chu an phawi hmasa anga an hal ang a ti tawh a. Chuvain Kohhran hi Lalpan a thian thianghlim bawk dawn a nih chu. Chutah tak chuan lawm tuna thil lo thleng tur hi a biblical em em ka tihna chhan chu maw? A tirah chuanin China ral hi enge ngaihdan tia min a zawh chuan hehehe ka ti. Maw engah mah ka ngai lo a nih chu. Ho hi kan ti lo ta nge China ral chu. Mahse langin Bible nen maw kha kha Lalpan min hmuh tir ta. A chhan chu Pathian thu ka hmuh loh chuan enga inlarna hremhmun ka fang e pawh ti sela Pathian thu nen teh zel tur a ning kim hi. Verify tur, fimkhur tur alawm maw? Mahse khatah khan a biblical chho ta riau mai nih chu. Buh lem a thiam hmasa anga chuan buh tak chu zema khung ang kha ti chauh sia. Hei mi thianghlim lawr hmain kohhran thiang ten then thiang then thianghlimna rawn thleng dawn ni maw? Petera thawn khat bungli chang 70 ah khanin rorelna chu Pathian chhungte a tan a hun tawh sia. Chutichuan mi fel mah chhandam hram a nih chuan mi suaksual leh Pathian ring duh lo hote tawpna chu eng tak ni ang maw? Ehe, ni dawn tak, Pathian thu nen a inmil thlap tlat a nih chu. Tin, kan chhiar zel a, khawvel engin ni a lo ti a, tlang chhip a khawm chu ti a. Mahnia tlang pasarih te chungchang kan zir kha in la hria em? Khata ka sawi tel loh chu. Engatinge Lal Isua khan tlang chhip a khawm angin a sawi kohhran kha? In man tawh em? Aw, a chhan chu tlang chhipah kan lawm dawn. Tunah chuanin sakhuana tlang mawngah kan awm alawm a mite hi. Engti khem? Kan phe a, kan tap kan tap Lalpa kan ti a, maw ka thlarau min hruai a, mi a nih kan hlawh a, khati vel kha kan ni ta. Chuvangin a ro, a khaw ro ro hi a lu ah hian an awm bawk sia. Mahse chu chu Lalpa hian a la thlak dawn a nih chu. Chuan Chuan enge i i sakhuana tlang cho ni lo business ah pawh a nih hi tawh i duham thiam thiam leh mahni hmasial thiam thiam hi number one an awm a mahse nakinah chuan Lalpa ṭih apiang hi Joseph ang khan khitah dah daih dawn a engvangin maw business ideas Lalpan a la pe dawn alawm i hrethiam em supernatural ideas a rawn pe dawn e sawi tur a tam lutuk hemi ah hian maw luh ringawt pawhin Chuanin enge media and communication chungchangah te, technology maw tunlaiah te, khang zawng zawngah khan Lalpan, tunge fin Bezalel-a hnena thiamna petu kha tunge Lalpa ni lo ami? Aw, i thir te, lung te, thing te thiam nghal vek, thing ringawt thiam tur pawn beih fe ngai sin. Aw, chuvangin perek pakhat pawh kei chu ka kheng fuh thei lo ania, maw, chu chu ai, kan uar ve deuh hlek a nih chu aw, mahse i khati vel kha ka ni ta, i chuvangin Duata te hian ngaihsan awm maw? Ti zung zung mai stage siam rawn ti a, hei pawh yma siam a ni hi. Ti ang kha a nia. Kha sawtah pawh siam kha tiraw, tah pawh siam leh tawh a. I Lalpan tikhan talent hrang hrang hi min lo pe a nih chu. Bawngsa pawh kang thiam tih vawiinah ka hre chauh. Ti ang khan e i rawngbâwl thlengin Min min pe kim lutuk tiraw Lalpa hian engkim mai hi kan mamawh zawng zawng min pe Krista Isua chuan tiraw a ram leh felna kan zawn chuanin Lalpa hei pawh ka mamawh hei pawh ka mamawh chuan maw ti a ngai lo reng reng ti tura min tih chiah hi buaipui la helai tisa tih vel kha chu maw min lo ngaihtuah sak vek Amen Lalpa chu fak hian awm rawh se a rinawm em a thu a awm kan Pathian hi a awmzia hre turin dai ve ngai. Tlai lo chuan a hre dawn lo. Ui a nuam em le? Khan ti ringawt dawn a nih chu. Jordan hi rap tail a ding ve ang em le? Khan ti a. Rap rawh! Chu chu a nei mai. Aw. Ka unaute aw Lalpa that zia hre tur chuan maw a dai dai a lu a luh chilh a ngai. A kohhran vei em em tu hi maw tunah hian a vei a vei. Khatah khan luhpui nghal chu ka duh a mahse a la sawi dawn chauh sia chuan khek a ri ang. I sitep by sitep in kan kal dawn nia. Chuan hetah hian Lal Isua hi i thiam lo takin kan draw ve a, a kawr kha ka kha inhriat thiam theih ka duh ve bawk sia. Chuan rangkachak kawng hren, aw mit mei alh ang tih te kha a sen hman awm tak a nia tiraw mit te hi an ti leh nun ang a ngai lo in hrethiam tawh tho ti lo mai ang. Aw ka nei tho a sen chu mahse hmang tawh lo mai ang tikhan chang 14 na thleng zanin chu kan zir zo a nih chu. Chuvain zaninah hian I a mit mei alh ang hi hmaah hian kan la inlan dawn a maw? Chumi hunah chuan dimna awm tawh lo ang. A mit tlung lo chu kang fai dawn. A thu nena inrem loh i nuna awm zawng zawng kha a alh fai vek dawn. Tunah hian in enfiang che. Rorelna nia Lal Isua mit mei alh ang i hmachhan hunah chuan khua tlai tawh ang. Chumi hunah chuanin i rawngbawlna hi a kang fai ang tih hi hlauhawm khawp mai. Mihring tih lawm tuma phe buai phe buai kha a alh dawn tlat. Pathian chauh tih lawm tuma i tlana miten an sawiselna che kha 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 chuan lawm an a nei ang. I hrethiam em? Chuan mihring tih lawm tum chu thang a ni hre rawh. Mihring hlo avangin tih loh loh tur hi ti ti suh. Tih tur hi ti tawp la. An lo sawisel che, an lo bei che nih pawn nakinah chuan Lalpan i felna hi lan ti leh tho ang. A mak lutuk chu chu ka hrilh ang cheu. Min do lai min do te chu an hrawl asin. Hrawl tak an ni sawi lang chuanin. Mahse tumah hming hi ka sawi dawn lo, tumah tih mualpho pawh ka tum lo. Mahse hun lai chuan kal sual min ti vek maw? Amaherawh chu chu tun hnuah chuanin a ni lo tih khan hmu tan ve ta a nih chu. An inchhir thenkhat chu. Aw. A Lalpan khawngaih rawh se. Aw. Mahse engti chutah chuanin Lalpan a min hrilh chu i i fel zia chu chhun lai ang mangin ka lantir ang a ti a. Ka hre tawh a, ka ka theihnghilh tawh a nih chu kha thutiam kha. Mahse mak lutuk chutia min bei nasa tu ber te hmaah chuan Lalpan min hlang kang tlat. Lalpa chu fak i ram rawh se. Aw. Ka thiantena Kum tam tak pastor chu ordained pastor a ni tawh, probe a ni tawh lo maw? Bial ten chelh tawh tiang khan a ni tawh. I assembly kan kan rorel khawl sang berah hian pulpit ah hian an la ding lo hrim hrim. Din enah hei senior an aia senior an tam lutuk tihna a nih chu. Mahse chutah chuanin tawng kei chu Lalpan min leh tir hmak hmak. Hehehe. I chu chu ni mai. Maw a hunah chuan Lalpan min chawi sang duh a nih chuanin a ti mai. A, kei khan khatah khan din ngaihna ka hre lo hrim hrim. Seniority zawng phei chuan ngaihna awm lo hrim hrim maw hetah pastor line ah ka leng lang chuan khutah nge nge kan ti kual bawr vel hnuaiah khan maw senior ho hnuaiah khanin mahse a hun a tih hi chuan e a thu hi a lo dik. Chuan Pathian chauh tih lawm tum hian phe ro aw in ti fuh ve mai ang. Umm Lalpan thu malsawm rawh se. Tawngtai. Kan pa kan lawm e. I fate min vei zia te, min hmangaih zia te, min hrilh nawn leh kan i tana kan hlut zia te, kan nuna i thil tum te i thu atanga min hriat tir vangin lawmthu kan hrilh a che. Khawnva dahna pasarih Zohanana Lalpa nang a hmuh hma pawh a hmu khan Kohhran te i ngaih pawimawh zia a lantir a. Zaninah hian khawngaih takin i thisen ei tlan i Kohhran te min kai harh ang che. Lalpa Paul rilru pu a, rilru zim tak pu a, midang len ve theih lohna thinlung kan putna hi min ṭhiah sak la. Krista rilru hmangaihna rilru, misualte hmangaihna, mahni ringtupuite hmangaihna hi he rilru Krista Isua pawh awm bawk kha nangmahni awm rawh se tih ang khan rilru hmun khata thlarau hmun khata awm a Lalpa Rawng kan bawl za theihna turin he Zoram hi nangin min hriat la min din thar leh ang che. Lal Isua Krista hmingin kan dil a che.